Awle hei hi mai pawl a ni a tuna kan rawn tih lan tur hi chu mai pawl ni loin mai te khua a ni umm he lamah hian mai te khua hian in hmasa ber chu hei hi a ni a khu lamah khawn khua a la awm thla zel in a la awm thla zel a ni. Awle tunah hian hei mai te khua ah ka awm a umm vawiin chu hei. Bike te ka sil fai a chuan he lampang hi vengthlang lampang a ni a khi lamah khian main street lampang kawngpui lampang kha a awm a kawngthlang lamah hian bike silin ka leng chhuak vel a vawiin chu vlog vawiin tlai hei dar thum bawr vel a ni tawh a le khut atang khuan ahh ka bike silna atang khan ka rawn tlan chho a hetah kawng hnuai lam atangin chuan khu lamah khawn thlan mual a awm bawk a khu te khu thlan mual an thlan mual a ni a maite thlan mual eng veng nge pawh ka hre chuang lo a umm chuan he lamah hian ah hei veng dang khi lamah khian biakin pakhat a awm bawk ta khi khi. Umm presbyterian biakin kha ni em aw kawng chung lampang ami kha hei veng thlang lampang kha a ni a a veng faiin a nuam khawp mai eng ang khan fang ang e eh khi tak hi khi lamah khian presbyterian pastor ah biakin zawk presbyterian biakin zawk kha chu a awm a hei hi upc a ni a. Chuan kohhran hrang hrang an awm ve a maite ah hian umm kohhran pali biakin nei an chinah chuan kohhran pali e k k te presbyterian leh upc kohhran pahnih kha a awm a biakin nei chuan biakin nei lem lo kohhran dang pawh an awm tho a ni kan phei zel ang. Helai hian step a awm a step atang hian veng chung lampang kha a pawh chho dawn a ni chuan helamah hian naupang ho an awm bawk a mami khawi veng nge le helai hi eng veng nge le in hria em eng eng section nge. Hre lo maw an lai de maw an lai anih kha saw lamah sawn ka phei zel ang phei zel ang tuna kan awmna lai hi veng lai a ni a chuan saw lamah sawn kan piah lamah sawn dam veng a awm an ti bawk a awm chiang hian ka phei bek bek dawn eng rawh. Buaithlak thin lirthei ken hi chuan let leh na hla thin lutuk a maw ka keng phei mai dawn em ni sawt dawn lo khawp mai vlog hiu nuam dawn vel zo thin ve lunglen thlak khawp mai dah veng lampang chu saw lamah sawn alo awm an ti a chuan ah maite hi in zahnih sawmnga bawr velin ah in zahnih sawmnga bawr vel an inchhal ni awm tak a nia khaw lian ve tak a ni in zahnih chin hi chu chuan khu lamah khuan nu pakhat a rawn chho a umm chin atang khan khi sawlai deuh atang khan ka let phei leh a chhan chu. Lirthei keng ka nih vangin va lam let leh zel hi ngai a ah kan kawm thlang lawk ku thlan mual kha a ni a ah rei lo te thui lo te kan ti lang zawih zawih dawn a ni hei thlan hnung an rawn kai ang e nuam khawp mai khaih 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 umm u te khu thlan mual thlan mual vek a nih hi. An veng a fai khawp mai hmu em. Kut atang khan ka rawn chho zel a he lamah hian biakin kha kan hnaih tawh khawp mai saw saw ahh upc biakin kha a ni maithei aw saw saw upc biakin a ni a chuan he lamah hian presbyterian biakin chu a la awm dawn a again a kawngpuiah la chhuak chho anga ai chiang zawkin kan hmu thei turah inbeisei ila. Tuna mi kha Nachina bik an rawn lang kha Nachina bik an rawn lang kha ka sawi sual tlat mai Presbyterian bik in zawk a lo nih hi thlang lamah khuan UPC bik in zawk a chu a awm a hei hi Presbyterian bik in kha a ni a kan pawl te hi chu aw chuan Presbyterian hi an lian ber ve tho ta helamah hian an te lo a ni. Umm chuan hei kawngpui main street ka hetah khua ka rawn hetah ahh khaw tawn tir lampang anih chu tin kan rawn tlan tlang thla zel ang a kan awmna tak chu chutah veng thlang lampangah chuan a ni a helam hian nula te aw chuan khi lamah khian biakin tho awm an nula te hian an ro. Chuanin ah a khawm dan tlangpui hi in population zat te hi sawi thei ang. E mi khua ka ni lo a maw? E. I mi khua hlun ka ni lo a ka hre ve vak lo kei chu. E khawi khaw nge ni? Ngiantiang khua ka nia. Maw? Ngiantiang. E heta tangin engtia hla nge Ngiantiang chu? Ngiantiang maw? Aw. Heta tanga zing chawi khama kan kal hian bike nen hian Aw. Dar 11 vel kan thleng chho. Eh ani chu ani chuan saw lamah eh chawi lamah khan in let leh mi? Let lo e. Khawi atangin? Hetah. Eh kalkawng pangngai atangin eh eh tuivawl tuivawl lamah maw? Chhuartui eh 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 ani chu eng nge tunah hian i rawn lam hi? Hei buhfai ka han Ani maw? Zo bu mi kha kha. Ni lo e vai bu a ni. Eh. A nih chu a nih chu tikhan i let phei leh nghal dawn a eh a nih chu tlawng deuhin aw hei hi an ration lakna a ni a heta tangin kan la ang e hei hi an ration lakna kha a nia pawn lam atangin tihian maite vlog chu in lo hmu fo tawh mai thei a mahse tun tum chu midang vlog lo ang deuhin detail deuh a veng hrang hrang kil khawr tin kha fan chhuah ka tum a ni a veng a khua hi lian a maw ah a khaw hnai thenawm zawng zawng ah hian maite khua hi a lian ber mai thei a ni chutiang vel chuan a ni mami tunge hming le mami maw mezak i nih tawh le. Kum riat maw? Van lian tawh em em ve. Sawn ah sawn khi lamah pawh khian kalkawng a lo awm zel a khitah pawh khi biakin biakin chu a awm a mak hi ka ti thin a ni a mak hi ka la ti dawn chauh a va ang ve chhim lamah khan. Ahh chhim lama ka post ah kha chuan ahh engtin nge ka ti ang mikhual ka nihna ah khan mi kha an notice em em mai a ka awm mai mai lai te ka ding mai mai lai te ka thu mai mai lai te kha min rawn pan vang vang a khual ka nih vang khan min rawn be nghal chat a mi an be lum lam peih em em a mahse helai hi chuan khual ka ni tih pawh hi min hre lo. Min kal pel vel mai mai a min be lem hle lo a thenawm te tawn thenawm te leh inchung te pawn min sul pel vel mai mai a ni a chhan ni ber a ka rin chu an khua hi an taima em a tumah hi puitling chin tawh chu an awm mai mai lo ti hian two wheeler in hnathawh thawm hnenah an tlan suau suau mai a ni. Kut hnathawh hi an uar em em a an kut a hmui em em bawk a an lei an ram lei lungin a zir bawk a sawhthing te phei chu ah an ching nasa lutuk umm an titi an titi ber pawh ah sawhthing chungchang a ni thin kut hnathawh hi an uar a. Khaw chanchin tlangpui min hrilh thei ang in population zat te ten ka ti lang ka ti lang chuang lo ang che duh chuan. Kum Jubilee in lawm tawh ta tawrh a a khua hian kum sawm nga a khua in kum sawm nga a tlin cham in lawm tawh ta engti kum khan nge in lawm kha Jubilee kha nikum kum sawm nga na in ni chiah tihna ania a la upa lutuk lo a nih chu tawrh chuan Jubilee in lawm hma khan khawiah nge ihh in dar ve vek ta tawrh khawi khuang khan nge in awm khawm thin kha heta in pem phei leh hma hian. Sawi a awm tlat a ni khami lai vel kha maw aw ruah lung bawr velah khan in awm phei ta chuan hetah in kha kha rambuai vang a ni em rambuai rambuai vang khan a ni ta tawrh aw umm rambuai vang khan ruah lung velah khan in tlan chhia a chuan tunah chuan maite khuaah hian in let leh tawh ta in let leh atangin a kum sawmngana jubilee kha nikum. Tiraw nikum khan in lawm ta ruai nena min lawm a lawm awm ve in khaw chu nuam khawp mai awm e khawi veng mawi tih kha thei lai hi veng chak maw veng chak hi tawpna ber a ni em saw lamah sawn khua chu la awm zel in khua hi sei a kal thui ngai em mai. Umm lo te nei ve sawh thing ah an nei deuh vek a ni tawh sawmruk te tunah hian inhralhna rate chu sawmruk te ruk nga te a nia chuan a thenah chuan engtin mai tih aw sawm sarih te a kai ve a. Aw umm a hralh chu a buai thlak bik lo ni maw tawh umm aw hausa thur thur e an ti alawm aw in in ami kha kha ah awle awle la phei zel dawn kei chu aw khu khu field a ni a field an nei nuam khawp mai khu lamah thlang lamah pawh khawn basketball court ah sorry ah volleyball court kha nuam cement plaster thlap in nuam tak in an nei a ka la thleng thla lo a veng chung lampang hi ka fang hmasa a chung saw lamah sawn khua chu a lo awm phei zel a veng hi a sei nangin ah thlang lam leh chhak lamah hian an awh ah in sak a awm ve nual bawk a kawngpui hi an bawh vek bik lo a ni saw in buang sawn china mi kha kan sawi zawm lawk ang a sawhthing chungchang kha sawhthing hi in tin deuh thaw in an ching a chuan a hralhna tur hi chu buaithlak hauh lo a tikhan kg a sawmruk panga ten an hralh mek a a to chho zel dawn a ala an la ala hlu tulh tulh dawn a ni chuan a then hi chuan ti hian an la khawl tawh a bag ah ten an ah dah khawm ta hralh an la phal lo ta a to hun a hralh atan an la dah khawl a an la hralh phal mai lo a ni mamawh zual tak tak te ho chuan ah loh theih loh in an tih ral te pawh a ngai ang mahse a tam zawk hi chuan a to hun atan an khek a ni an khawsak hi a harsa lo khawp mai. Kut hnathawk khua an nia an in to delh em em a chuan hei hetiang kawng tiat vek hi a ni a mual pheng leh maite inkar hi chuan mual pheng piah chen atang khan kawng kha a chhe ve deuh hlek ta mahse kawng hi a te a kawng hi a tha em em thung a tlan zung zung thei a mahse fimkhur erawh chu ngai khawp mai kein kan phei zel ang umm ti hian hei hi khaw a khaw bul tanna chu a ni a ti hian in chu a awm tawh mang lo a hei hi a intawpna in hmasa ber khua atanga in hmasa ber chu a ni a chuan hei hi tawi zo hi kan khua leh Mualpheng inkarah hian hemi khua leh Mualpheng inkarah hian tawi zo khua hi a awm ta kilometer 11 heta tangin kilometer 11 a hla a ni ta chumi inkarah chuan khua engmah a awm lo ta ramhnuai tih ila aw ah thing buk lian pui pui ah ngaw deuh thup ta chumi chu tawi zo nen a inkarah hi chuan tiang vel kilometer sawm bawr vel chu tlan a ngai tihna a nih chu. Tunah chuan a chhuk zawngin a focus a focus chhuk zawng lampangin kan han la ve chhin a ni. In tin hian bike leh lirthei two wheeler te chu an kaw lian tir a chhan chu hnathawh nan a tangkai dawn em em a an kawl deuh fur a ni a chuan chu zir mai a ni. Khua hi a fai em em a meizel bung han paih ringawt pawh a hreawm em em mai a ni heta pawh hi volleyball court chu kan hmu a an hmang rih lo a ni tunah chuan. He kawngpui ah kawngpui chhak lampang kha a ni a in a la awm nual mai. Presbyterian biakin atang khan kan tlan thla leh det a a bul thlang deuh lawkah hian U P C biakin kha a awm bawk a an sa tha mek a ni tunah hian hnatlangin vawiin lian pawh khan an thawk a chuan a thlang lamah khuan aw hei hi education lampangah hian ah high school thleng sorkar high school sorkar sikul ah chuan high school thleng a awm a ni. Tihian a khalh chungin ah ka vlog ta vel mai mai a nih hi a sawt deuh ang chu ti hian gopro nei ve hek lo le. Hei hi volleyball court ka sawi kha a ni a khu lamah khuan keipawh a la thleng thla bik lo khu lampang khu chu kal zel ang. He lamah pawhin a lo awm a nih hi khua chu aaa va lian ve khua chu fai bawk si bye bye. Umm heo in hmu em? Yo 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 eng nge a hei chu va zau ve hei hi veng hmawr chu ni tawh ngei ang a umm thlang tawh khawp mai. Khu lamah khuan khua chu a lo awm zel safe e hemi chinah hian a tawn a tuna kan awmna hi Presbyterian English School a ni a Presbyterian School pawh a awm a ni helamah hian 2013 atanga lo din tawh kha a ni a tihian naupang ho tan chuan fiamna remchang tak hma nuam tak an nei a ni. Yamaha bike hi kan lo fak sak ve lawk ang e kilometer za chuang ka tlan tur a hu tum khat a full in petrol kal dawn khan a full in ka thun a petrol tum khat tunah khan a tla thla ve chiah a ni ti lamah khian ka haw chho tawh dawn.